Intihsiakna kan ṭan nghal ang a, a hmasa ber atan PC Lalrinawma, Bethlehem Venglai Branch kan sawm e, kut bengin i lo lawm ang. Keini zawng khawvela chengin awm mah ila, kan khawsakna te chu vana a ni si a. Awle vawiin hi October ni 20, sanghnih 22 a ni a, zaninah hian Praise On Malza intihsiak Top 50 a zan hnihna a ni a, zanina hei ka bula ding hmasa ber hi zanin atana zai hmasa ber a ni a, kha a zai zo chiah mai a, zai thiam kan ti hle mai a, kan lo ngaithla vang vang mai a, ih i zirna i phai in i inhria em? Aw ka zirna ka zirna ai mai zai tha ka inti a maw amaherawh chu a hniam lam kha tlemin flat anga hriatna ka nei a tih loh ah chuan zai tha ka inti. A tha hle mai tichuanin zaninah hianin In branch atangin mi engzat velin nge lo tawiawm ang che? A zat chiah hi ka chiang lo maw, 15 chu 20 tih chho vel bawr chu an ni maithei. An ti tha hle mai. Tichuan i hming leh i branch kha min han hrilh leh. Aw, PC Lalrinawma, Bethlehem Venglai branch. Chuan in branch atangin i mi engzat nge lo tel a, mi engzat nge tling cheu? Mi panga hi kan tel a maw, chuanin pali khan second round kan lut a, chuanin tiang keimah hi ka la tlang. A vannei pakhat chang ta a ni a. Top 20 tlin i inring deuh em? Ka hre lo le, Pathian Pathian leh just te thu thu ni rawh se. Aw le, aw inchungah kan lawm e aw. Sawi mawi che ka thinlung chakna in nia ka rawn kawng thim men turin awm Chavin za mai lo la i phur i chhawk tu in nei Krista tui kianga a awm reng. Awle tuna ka bula thu te hi hei rinawmi a ni a tin ka ding lamah hianin Vesper a a thu a anni hi an zai zo tawh a kawmna hun tawi te kan han nei ve leng a a hmasain Rinawmi i branch hming kha han sawi la. Chanmari West Thimveng branch. Aw zai tha in ti em? E i ka in en chhin na rehearsal ai kha chuan in tlem zawng ka tluk lo ka ti mahse a tha tho e. Ani chuan zanin ah in branch ten an chawiawm tha che em engzat vel nge lo kal ang? Aw chawiawm tha maw mahse ka kal hma lutuk a engzat nge lo kal ka hre lo. Ani chu a in la inhmu lo ani maw chu ti chu zanin ah. Aw aw la inhmu lo. Ani chu aw top 20 tlin i inbeisei deuh em ka ti i zai dan. E ka thian te hi an thiam a chu ka ka la beisei ngam lo. Ani chuanin kha i hman zanah Tuesday zanah khanin zan khatna kan lo hmang ta hei a van nei te zingah te pawh in tel a i zaninah zan hnihna ah in han zai ta i track nen in i zai nasa hman em? Umm zai nasa zai hman ang. E ui ka van chhut thiam chiah lo ka zai ve nual i aw zai hman ve nual aw zai hman nual hle mai aw tichuan Vesper a hi branch hming kha min han hrilh la Saitual branch atang lo kal ka nia branch atangin engzat nge te lo tel cheu a engzat nge tling cheu Keimah chauh ka tel a aw ka la tling ve hram. Amah chiah tel a, amah chiah tling a nih chu. Tichuanin hei i hmel hi TV lamah ka lo hmu tawh tlat mai a, khawiah nge kan hmuh tawh kha min han hrilh a. Aw amah khan MYC ina buatsaih MYC perhkhuang ah khan ka tel tawh a. Branch te min ruatna zarah hei ka rawn tel leh hram a ni e. Ti tha hle mai kha, i zai kha ngaihthlak a nuam hle mai a, i vawi engzat vel nge in zir hman ang? Tun round a mi tur hi chu ka inzir mumal hman chiah lo a, keimah i second round atang khan ka khua sik char char a dengue vangin inpuahchahna hun em em pawh ka nei lo a, nimin lampang earphone nena kan zai zuai zuai tih loh kha chu han en mumal na hun ka nei lo vawiin rehearsal na ka zai kha a ni deuh mai. Ani chuan i dam tha tawh em tunah? Ka dam tawh a aw amaherawh chu a misawk a lo la pian a. Aw ni e, dengue hi chu tih mai mai lo ni lo. Nia, misawk a lo la pian a, mi chu a la met zawi deuh a mahse khawsik erawh chu awm tawh lem lo tunah chuan. Aw lo dam zel turin duhsakna kan hlan che a, top 20 thleng ngei turin duhsakna kan hlan cheu a. Mawina i ta thinlung tinna la ngai i dah. Min dawn thar la. An mamawh an nei lo apiang chu kan Lalpa ropui chuan in a ngaihtuah sak fo thin a. He tlang lian tak hnenah hian lo insawn rawh tia thu pek i peng a. Hei tunah hian Republic Veng KGP ten photo booth mawi tak mai an siam na ah hei kan han ding a ka bula mi te hi kan zai thiam tak tak te an ni a eh eh ka ding lama mi hi Kim Kimi a ni a ka vei lama mi hi Simon a ni a in branch kha min han hrilh mai ta ula. Vengsang branch Khawzawl. Salem Veng branch. Aw zaninah hianin engzat velin nge lo chawi awm ang che? Ui ka hre chiah lo kan rawn kal hma avang hian maw ih hruaitute nen kan la inhmuh chiah loh avangin ka hre thiam chiah bik lo. A nih chuan hetah hianin dar engzat ang ei thlen? Dar ruk leh 14 ah. Thleng hma hle mai a, tichuan rehearsal te in lo nei tihna a mi? Rehearsal tak hi chu tlaiah kan nei tawh avangin kan nei chhunzawm tawh lem lo va. A nih chuanin zai tha in ti em zan in khan? A tha ve tho. A tha ve tho maw? A nih chuan i zan engzat vel nge in zir a track nen khanin i i zai rei hman em? I zai nasa hman em? Track kha a demo kha thawh than ah a lo chhuak a, thawh than atangin a demo nen kan zai a, chu chu ni mai. Top 50 in tling tawh bawk a, hei top 20 ni ta a, tling ngei turin duhsakna kan hlan che aw, min lo la dinpui la, Simon-a hi thu tlem te kan han zawt ve leh cheng a, zaninah hian in branch hianin engzat velin nge lo chawiawm ang che? Kan branch sak chu an rawn kal thei lo maw, chuan ka thiante ho in min chawiawm a. Tlem mai thiante chu dar engzat velah nge lo thlen ang le? Ka hre lo tan hun velah khan nih ka ring a. Kan lut daih sia. Aw. Chuanin zai tha in ti em? Ti vak lo buas in buatsaihna hi ka nei tha hman vak lo maw? Track a sound track kha kan siam tir a chu chu i mi enge delay pawl ah khan kan chang a chuanin tun ka zai hma chiah khanin an peih fel a vawi hnih vel ka zai pui hman a chuan kan rawn tlan phei nghal ruk leh chan ve kha kim kha a ngai sia kan rawn tlan phei nghal. Van zia lo ve aw cheraw mahse kha I zai lai pawn atangin kan lo ngaithla a, keini chuan inthiam kan lo ti lutuk che a, tichuan khawiah nge i thlen Aizawlah? Dur tlangah khen ka thleng a maw, tunah tak chuan ka thian te inah. Hle mai. Aw top 20 thleng ngei turin duhsakna kan hlan cheu a. Awle hei tuna ka bula ding hi Upa Rochungnunga a ni a, ani hi College Veng Branch a ni a, Central KGP General Secretary ni lai a ni a. Hei hei leh chen hi kan han kal ta a, Prison pawh engtiangin nge kan dinhmun te kha tlangpuiin min han hrilh a. Ka en tawh leh ka ngaihthlak ve chinah chuan an thiam ka ti khawp mai a, ih hei bak hi chu awm thei dawn mi han tih tur chi hlir ni maiin ka hria, tin a lo dawng sawngtu hrim hrim te pawh a hmain Mission Vengah kan ti a tunah Republic ah kan han ti leh ta, a lo dawng sawngtu te pawn an dawng sawng tha an lo thleng hneh em em a, an inhawng a lawmawm ka ti khawp mai, tin tawiawmtu nei tha thin a. Hei hian boruak pawh a ti nuam a, a zai a te pawh i competition a tel te tan pawh i a phur awmin a nuamin ka ring. Tichuan hei top 50 zan hnihna kan han hmang ta a, i a zai zawng zawngah khanin han aw deuh bik riau emaw zai thiam lo tih bik riau te kha i lo nei tawh em? I han chhinchhiah deuh a khawi branch nge kan theihnghilh le pakhat mipa chuan Saitual a mite kha zaithiam ah ka ti ve reuh khawp mai a aw aw chuan hmeichhia pawh ni chin a zai zo deuh chiah tunge aw zai thei zek mai te kha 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 eh a thiam ka ti ve khawp mai a midang pawn thiam vek tho a. E keimah chuan ka beng an lo la bik deuh a nih chu. A 20 thlan tlin te zingah tel turah han ngai phawt ila tiraw? Tichuanin i Republic bialah hianin in veng kha a awm a. Aw. I a nih leh hemi inbuatsaihna velah hianin in kal ve thin em engtiangin nge in kal dan? Kal lutuk lo a a inbuatsaihna lai velah tak chuan hemi a program an han tanah hian kan han lang chu ni ve deuh mai a, keinin a kan a thlengtu Chan te chu kan chang thei mai thei a, kan chang ang a, chutih rual rawh chuan kan han tel pui dan, kan han hriat pui dan a hi a ler ve deuh lek a maw? Tin, thil dang neuh neuh a lo awm ve leh bawk sia, chuvang chuan ka tel lo ang vel a ni deuh ber mai a. A nih chuan a tawm nan hei zaninah hian special item kha a awm dawn a, hei hi an branch te kha in va sawm a mi? Engtikah nge in sawm? A sawm a ni deuh mai ang chu sawi mu a, engtik nge tih lai tak erawh chu kan organising secretary tena an bawh zui deuh a nia ang a, chuvang chuan ka hriatpui thui lutuk lo ve. A tawp thleng kan awm ang chu tiraw? Ni e, a tawp thleng an awm ang chu. Ka puang dawn tuna a nung reng e. Ka mittui zawng te pawh min hrukhul sak a. Ka thla chawl a Krista cho. Awle tunah hian ih Kohhran Hall bulah kan ding a, hei kan hnungah hianin Kohhran Common Room a awm a, helai hmun hi back stage atan an hmang a, kan han lut anga zai zo tawh te an awm a, anni hi kawng kan tum dawn nia. He lamah hian in han zui zel tawh la aw kan nula te pahnih hi an zai zo tawh in ka hria kan kawm lawk teng aw in laiah khan min lo dinpui mai dawn mi tiraw a hmasa in hming kha min hrilh la in branch nen. Lalrinmawii Tuikual branch atangin Malsawm Kimi Chhingchhip Mualpui. Chhingchhip atangin chawiawm tu cheng zan nge lo kal. Ui a sa tak hian ka van hre lo e. Panga paruk vel aw ka le ni. Ti tha hle mai a, chhingchhip atangin an lo kal vang vang nge nia heta an cham. A hetlama awm sa an nia. Tha hle mai tichuanin ih kha hla i sak a kha ih vawiin zat vel nge track nen i zai tawh ang. Track tuna mi nen chuan nizanah chiah ka zai nizanah kan siam chiah a track kha maw harsatna a awm avang khan kan siam hmasak zawk kha. Ani chuan zai tha inti em? Ti vak lo. I zirna i phat chiah lo deuh a ni. An pawi ve aw. A ni leh hna nge sak kha han sawi hrim hrim a. Amtea hla lehlin ka nghing lovang tih kha nia. Aw e top 20 tling ngei turin duhsakna kan hlan che aw. Min lo la dinpui la aw ka bula mi hi kan han zawt ve leng a. In branch atangin engzah nge tir atangin tel a, engzah nge tling kha min han hrilh la. Kan branch atangin a tir atangin pathum kan tel a, chuan tunah hian keimah a ni mai. A nih chuan zaninah I branch lo chawi awm tu che engzat vel nge lo kal ang? An rawn kal tam mai. Kal deuh theuh a. Aw 20 plus chu niang 20. An van ti tha ve aw. Bus te lo hire em lo aw. Hire em lo e. A nih chuan zai tha in ti em? Aw ka zirna ai mahin zai tha ka in ti. Aw i hlasak kha han sawi ve. Krista thisen tih mah nuna lian hna lehlin. Track nen in zai nasa hman em? Aw Monday ah khan a peih fel a aw zai nasa hman ve tho. Monday a Peih fel chuanin zai ve nual dawn ni Awle top 20 tih ngei turin duhsakna kan hlan che. Engtia awm thei nge maw hringmi tawnah hian ka chhui chhuak thiam mawlh si lo maw i hmangaih. Awle hei tunah hian back stage ah kan la awm mek a, Rohlui Tuidam branch a zai zo deuh chiah a, amah hi kan han nghak deuh tawp anga helai ah hian inkawm turin aw hei lo phei chiah mai. Aw kan lo kawm nghal thei che ngem? Aw i hming pum lei branch kha han sawi ve leh hrim hrim la. Lalrohlui ka nia Tuidam branch atanga lo kal ka ni. Tuidam branch atangin mi engzat nge lo tel a, engzat nge tling kha min han hrilh la. Keimah chiah. E nangmah chiah. E nih chuan kan ti tha ve aw top 50 a intling thei a tichuan in branch atangin mi engzat velin nge chawiawm ang che? Kan branch atang chuan mi pahnih. An ti tha hle mai. A ni leh track nen khanin vawi engzat vel nge i zai hman ang, i zir hman ang? Tam mai ka hre lo. Engtik ang in tih zawh hman, track kha in siam zawh hman? Track kha Sunday zan vel in ka hria. A ni hle mai. A ni chuan zai tha in ti em kha? I zai zo chiah, i zai kan lo ngaithla a. Ti lutuk lo. Tinge zirna pha lo deuh mi? Pha lo deuh. Aw van pawi ve aw. Amaherawh chu keini chuanin kha ngaihthlak nuam kan lo ti lutuk a i zai tha kan ti a. Chuvang chuanin tling ngei tur pawhin beisei ang aw. Ka lo awm i beisei ang. Awle ka tlawm e aw. Chak lo ta le phur i phur zawng te pawh zalen kan ni a. Awle hei tuna ka vei lama thu hi Ruatpui a ni a, ani hi Venghlui branch a ni a, zai zo chiah kha zai thiam hle mai a, zanin khan zai tha inti em? Dam lo bawk se zai tha chuan ka inhria. Chuan zia lo ve aw engtik atang nge i dam lo? Nizan atangin tlun thut a. Amaherawh chu kha i zaina ah kha chuanin damlo damlo i ni tih pawh kan lo hre lo a kha i zai tha kan lo ti lutuk a i la sak kha han sawi ve leh hrim hrim la. Chu kan bial zaipawl conductor Bill a tha tluangan sap hla lehlin a nia i Come Jesus Come tih hla. Chuan nangmahni sa hmasa ber tina a mi a? Sa hmasa ber. I van chang sang ve aw. Ani chuanin zaninah hianin mi engzat in nge lo chawi awm che? Ui ha ka van hre mai lo an lo thlen kan kal hma lutuk a maw an lo thlen laiin khitah rest room ah khan ka lo mu daih bawk sia engzat nge lo kal ka hre chiang chiah lo. Ti ngei tura ngai phawt ang tiraw? Hei kan ding lamah hianin ih nangmah chawi awm tute zinga mi in branch OB niin ka hria a aw committee member i hming kha min han hrilh. Lalruatfeli. Zaninah hianin mi engzat velin nge lo chawi awm? In lo chawi eh. Kan awm deuh nualin ka hria a chhan chu kan branch hianin special item kan nei dawn bawk a chuvang chuanin sawmnga chho bawr vel chu kan tling ang ka ring Venghlui aw aw. Special item in nei dawn a zaninah. Aw nei dawn. Ani chutah chuanin ih nangmahni in inrawlh ve em committee member te? Aw convener hi branch committee vek kan ni ta. Convener pali an awm a chu chu branch committee member an ni. Backstage lamah pawh hianin kan hmu a, an inchei nalh hle mai. Tha deuhin an lam tur ang a ila tiraw. Aw inchungah an lawm e aw. Lawm e. Hmangaih a pawm tu Rairah chan hai a kianga an le. Awle tunah hian back stage ah kan la awm mek a, helai hmun hi zai tur te leh zai tawh te awmna hmun atana an buatsaih kha a ni a, hei kan hnunga kan hmuh ang sawn thingpui in mek a awm a, ani sawn nichin lawka zai zo chiah kha a ni a, hei kawm kan duh bawk si a, thingpui in lai tibuai lawk teh ang, aw thianpa kan lo tibuai lawk thei che ngem? Tibuai thei e. Kha i zai zo chiah in ka hria a, hmasa in i hming lei branch kha min han hrilh la. Jonathan Lalduhzuala ka nia Mission Veng branch atang ka rawn kal a ni. Eng hla nge zan dai sa? Ahh ka chan tura ruat fel tih Pu Rohlupuia var te phuah ka rawn sa. A ni le. Top 50 in tlin atang khanin engtiangin nge i hla kha in thlan? Ahh kan tlin tuk zanah khanin hei kan mentor ten an lo buatsaih a kan hla sak tur kha pahnih vel pakhat kha kan zir phawt a mahse an sa nasa kan tih deuh avang khan pakhat zawk kan thlak leh dar zan dar 12 bawr velah kan thlak a ni. A ni le. Track nen i zai nasa hman em? Umm, nasa hman. Zan thum bawr vel chu ka zai hman ang. In van nei hrim hrim a ti rawh. Hei Tuesday zan a zai te khan awm a, an van duai te pawh aniang a, zanin a zai te leh naktuk lama zai tur te pawh hi an van nei ti ta mai la, tawngkam mawi lo a ni em lo ang chu maw. Tichuanin zaninah khan zai tha in ti hrim hrim em? Aaa, tha viau in ka hria. Umm. Top 20 tling turin in beisei phawt ila tiraw? Nia, beisei ve phawt ila Pathian thu thu. Tichuan hei Mission Bank Branch KGP te ih min thlengtu te kha an ni a, second round day one leh day two a min thlengtu te an ni a, min thleng zo hle mai a, an chungah pawh lawmthu kan han sawi thar leh nghal a ni e, kan lawm e aw. Aw, hei keini deuh kan lawm. Awle hei tunah hian thingpui inchawlh kan nei mek a, hei ah helaia lo kal khawm ten photo booth ah te thla te an han la a, thingpui te an in mek bawk a. Ih kan hnungah sawnin ah han kawm tur hi zawng deuh tawp mai teh ang min la min lo zui leh tawp mai la hetah hianin han kal ila helaiah hianin eh thingpui in mek an awm a an ni hi kan kawm teh ang aw ka lo ti buai lawk mai cheu in hming kha min han hrilh ula. Keimah maw Tlangthanmawi Tuithiang branch. Lalruatpui Tuithiang branch. Zaninah hian in branch atanga tel tur te an awm em? Aw awm e. Vanlalmawi aw 17 nan in ka hria. Ani chuan kha zai kha i mi sawm vel an zai tawhin ka hria a, an thiam in ti em? Aw an thiam ka ti hlawm lutuk a ka ri an thiam vek ka ti aw. Ani chuanin hei zanin a zai tur hi engtiangin nge in zirpui thin i hriat chuan han sawi la. Aw i committee branch committee ten an zirpui a chuan OB ten an ti deuh tlangpuiin ka hria branch committee hi chuan a zeuh zeuh. Tha deuhin zai thei turah han beisei ila tiraw zaninah in inhmu tawh em? Aw hmu tawh e, michina khanin green room ah khan a lut phei deuh chiah. Aw inchungah kan lawm lutuk aw. Aw kal leh zel ang aw he lamah hianin aw kan thiannu te hi hming kha min han hrilh la kan thiannu hi. Ma hruai. Aw eng branch nge? Aw Dambeng branch. Dambeng branch. Aw aw kan thianpa te hi min han in hming kha min han hrilh la eng branch nge? Aaa kei hi Zonunsanga ate min ti thin a Dambeng branch. Kei hi Robert a tih Danveng branch atanga lo kal tho ka ni e. Zainah hian Danveng branch atanga zai an awm in lo chawi awm. Awm tawh lo va, a awm hi chu kan awm chiah tawh lo va, kan tla fel tawh a. Amaherawhchu aw nil der tawh a. Amaherawhchu hei hei ka bula mi hi Tuidam branch atanga rawn kal a ni a, Damveng branch hianin kan lo buaipui deuh a ni. Aw kan rawn nula kan lo kawm tawh a ni chinah khan a nih leh a zai kha a ngaihnawm in ti em? Zaithiam in ti em? Zaithiam kan ti khawp mai. Keini chuan e kan han beisei leh phawt a hei tling ngei turah kan han ngai. A nih chuanin Damveng branch atangin mi engzat nge lo tel hrim hrim Prison ah khan tel em? Pahnih an ni a aw. Pahnih ai tam chu kan ti thei ta meuh lo a ni e. Lo a lehpekah te pawh in ti zel anga tiraw? Ni e, kan la ti zel tur ah ngai ang. Le inchungah kan lawm lutuk a. Aw keini pawh kan lawm e. Hei kan hnungah hian thla la mek an awm a, photo booth mawi deuh maiah hianin thla an la mek a. An thla an lak zuah kan ti buai lawk ang, an thlalak lai hi kan han nghak zuai ang a. Khawi lam atangin nge an lo kal te kha kan han zawt ang a, eng branch nge an nih tih te eh an in post mawi khawp mai a, aw hmasa in lo dinpui lawk mai aw aw tikhan aw in hming leh branch te kha min han hrilh ta. Kei hi Tel Thlamuana ka ni a, Model Veng branch a ni. Kei H Lalnuntluanga Salem Veng branch ka ni e. Zoram Enga Venghnuai branch. H Lalmachuana Salem branch. Ramfangzaua Republic Branch. Aw branch hrang hrang te in ni a, thian za ho in ni tihna a mi? Aw hei Synod School a kal ho thin kan nia, zanin ah ka inhmu khawm a hei kha te khan la ho a ni. A nih chuan zanin ah in branch atangin tel an awm em? Aw tunah a tirah panga kan tel a tunah hian pakhat a la dam. Aw sin lamah khanin aw in zaithiam kha kan lo kawm tawh a, enge i in bengah te in beng te lo tlai em? A zaithiam in ti em? Zaithiam khawp mai. Tuna mi branch hrang hrang ho pawh hi ngaihthlak a nuam. Eh keini pawh kan tang khawp mai kan branch pawh. Lo tang zel ula top 20 tling ngei turin tiraw? Awle, teh reng mai. Tichuanin prison in hmuh dan hrim hrim kha min han hrilh ve ula. Aaa hei ka beisei aiin kan hlutin ka hria a. Pathian fakna tur atan leh Pathian ropuina tur atana ruahman a ni ang ngei hian zaithiam te, kan aw ka te, kan theihna zawng zawng te Pathian tana hlan chhuak leh tur hian kawng zau taka inhawngin ka hria a. Chung mai bakah a tel a te leh a branch a te pawhin kan hlawkpui kan ring a, a thlengtute erawh chu an lo hah ve deuh hlek dawnin ka hria a, an inpekna erawh chu a hlu hle in a ropui hle mai ka ti. Chuanin i i he prison kan neih zelna ah pawh min lo telpui zel ula tiraw? Awle awle aw in hmel hmuh kan lo beisei zel ang awle kan rawn tel zel dawn nia. Awle inchungah lawmthu kan sawi e. Thil siam tin reng te hian Lalpa i ropui zia an lang ti. Hringfa hian hrethiam teh reng se. Awle hei ka bulah hian Zarina special item nei te Venghlui branch te an ding a, a hmasain hei ka vei lama mi hian a hming kha an sawi mai ta sela. Ka hming chu Zothanmawi a ni e. Aw Zarina special item nei tur hian zan eng zan nge in zir a, ih sawm in nih atang khanin engtiangin nge in zir dan kha? Sawm kan nih hma khan kar khat vel a lo awm a maw ih perform na tur hian chuanin zan tin kan zir char char a dar 11 te kan pel tlangpui. Aw a ni chu. Ka inthiam hle mai a, i zirtir te pawh an har em tu berin nge zirtir? A, hei heta mi te hi nia kan convener te hetah kan hruaitu te. Aw a ni chu. Kan convener kha i he he lamah hian in lo phei ve hrim hrim sila tiraw? Aw, vawi engzat vel nge in zir ang? A hun kha tep ter tawh a inbuatsaihna props vel kha siam chhung kha ni nga vel kan hmang a. A zir tak phei chu zan hnih vel bak kan zir lo vang. A ni chu a ni chuan zanina in special item kha eng nge hming? Siam tu ropui a ni deuh tawp a. In thil tih kha? Aw shadow play a kha chu UV light play ang chi kha nia maw. A ni chu in thiam hle mai tichuan member hi eng zan nge? Member hi hnih nga vel kan nia tuna rawn tel thei hi chu. In thahnem hle mai a inkokhawm te har em? Aw hei tunlai tak hi kan branch hianin sports kan nei avang hianin Hei naktuk kar leh Monday ah hianin kan chhunzawm tur kha ni avang khanin inpawh mai tur kha kan han van deuh a amaherawh chu hei an ni ho hi tlawm ngaiin min rawn tel sak a kan lawm khawp mai. Aw tichuan a tawm nan kha in branch atangin zai thiam em em mai in lo thawh chhuak a in lo ngaithla ve hman ang tiraw? Aw kan rawn ngaithla zuai kan rawn chho zai. A tlin ngei thei nan lo tawngtai fan fan ila tiraw? Aw le inchungah lawmthu kan sawi e aw. Lalpa chena chhungkua chuan hmangaihna a luang khawm thin. Awle tuna ka bula thu hi Mimi i a ni a, ani hi ramhlun veng chak atanga lo kal a ni a, kha zai zo chiah mai a, a aw kha mawi kan lo ti em em mai a, zai tha in ti em? Aw tha ve pangai chu ni mai. Zirna tluk in i hria em? Aw a tluk a ni mai mahse nervous nen chuan zirna tak hi chu han tluk hi chu a har ve deuh thin. Ani chuan track nen khanin eng vawiin zat vel nge i zai hman ang? Zai hnem hman em? Aw a aw zai hnem hman e ngaihthlak nen phei chuan a tam lutuk. Chu zirna hun chu i nei thawl deuh hlek tihna a ni maw tiraw? Aw nei ve nei nei hnem ve lutuk. Anih chuanin tuna i hla sak kha ih a hma atanga in lo thlan in lo hual tawh nge ni a top 50 i tlin atang khanin in hruaitute nena in ngaihtuah chuan. Aw he hla hi chu keimah ina ka duh sa hrim hrim ania hei nikumah ka pa min boral san tawh avangin kan chhungkaw tana kan duhna chu chu branch committee velah khan kan hrilh khan than lo dil tuk a ani ina min puihna zarah nen hian tihian ka rawn ti chhuak thei. Chuan zaninah hianin mi engzat velin nge chawi awm ang che in branch atangin? Ka hre chiah lo mahse an tam tih chu ka hria. In kal hma deuh chu rawh. Aw kei chu kan kal hma aw ruk ruk leh chanve chuan kan kim tawh. Tha hle mai aw. Tling ngei turin duhsakna kan hlan che aw. Aw kei pawh ka. Awle hei ka bulah hian kan nula zaithiam te an thu a a hmasain hei ka vei lama mi hi Percy Kolasib hmar veng atanga lo kal a ni a tin ka ding lamah hian Tlani Zonuam branch atanga lo kal an ni a zaninah khan keini chuan in zaithiam kan ti hle mai a anmahni hian zai tha an inti nge tilo te pawh kha han zawt ila aw zai tha in ti em? Aw keimah tawkah chuan zai tha ka inti. Aw i zirna tluk nge? Aw kan zirna aiin ka zai tha zawk in ka inhria. Anih chu van lawmawm ve aw tiraw. Anih chuanin i track in buaipui chhung a rei em? Ni khat chhung khan a siam zo hman. Eh chuanin i zir i zaipui hman nasa tihna ni maw? Aw nasa ve tho. Eh anih chu chuanin Aizawlah khawiah nge in thlen? Bawngkawnah. Chhungte nge ni a? Aw kan chhungte. Eh anih chu. Nangmah chiah hmar veng atang i lo tel a mi? Aw. Thleng sang hle mai top 50 in thleng a ni a, top 20 tlin in ring phawt mai la tiraw? Yeah. Aw tlani zawt ve leh ila zanin zai tha in ti em? Aw keimah tawkah chuan zai tha a, zai pawh a nuam khawp mai. Aw engthang nge i sak kha? Muanna damna kim Pu Remruata phuah a ni e. A nih leh nang i track nen khanin i zai hnem hman em? Aw track hi kan zai tlai deuh hlek avang khanin Kan pei har lutuk lo a chuvang chuan zir chu kan zir ve nual hman a. Top 20 tlin ngei han beisei phawt ila tiraw, in tlin ngei theih nan duhsakna kan hlan cheu aw. Thil ti theihna mak taka awm a berang no thisen a thil ti theih. Hei tunah hian back stage ah kan han awm leh a, hei ka bulah hian zai zo chiah te an awm a, anni hi An ti ti malh malh nangin kan ti buai lawk teh ang. Aw thian te u ka lo ti buai lawk thei cheu nge. In hming leh in branch kha min han hrilh ula. Aw kei hi Ngurthansanga Venghnuai branch. Aw zanin a zai kha. Aw zai zo chiah kha. H Valalhruaia Venghnuai branch KTP leader. Herbert Lalruatfela ka ni a Venghnuai branch atangin Ngura ka rawn tawiawm. Committee member. Committee member. Ani chuan Zainah hianin mi engzatin nge lo tawiawm thei cheu? Mi 16 kan inchhiar a, amaherawh chu rawn kal te pawn la awm tho maw kan chhiar chinah kha chu 60 chauh. Ti tha hle mai a, inchangrual tih pawh a hriat. Ani chuan kha i hei kan thianpai kan zawt leh lawk mai a, zai tha i inti em? Aw, kan inbuatsaihna ngaihtuah chuan ka zai tha ka inti a. A ni leh track nen khanin i zai nasa hman em, i zai hnem hman em? Zan khat. A hma zawng zawng kha inbuai Aw, kha kha ka sawi dawn em? Aw, mahse a hming a hming chu aw. Kan leader hi hianin sawi fiah se la ti lo. Aw, kan track siam tur a kha maw? Friday zanah khan kan pe a, kan sawi tawp ang a. Pawisa te nen khan kan pe kan book lawk a, mahse Monday ah ka peih hman ang tih a kha Monday ah pawh khan la rawn peih si lo a, hei kan naute pahnih leh kan thianpa hin va kal an va kal si la, tlai lamah ka pe ang a rawn ti leh a, mahse chu dar riat velah pawh chuan track pawh kha min la rawn thawn lo a ni, kan mang ang khawp mai a, tuna kan track kha. I kan Mizoram a kan sound track siam a kan hriat lar te zing ami hming sawi kher lo ila kha kan tawh ta a ni. Ani pawh kha a buai khawp mai a, amaherawhchu min tlawm ngaihsak hram rawh, zan khat chiah zirna hun kan nei dawn a, kan mang ang thaw a nih hi kan tia. Tel loh mai te kha kan rilru kham ta rum rum amaherawhchu chu tih hlawhtlin loh kan hreh sia. Chuanin min tlawm ngaihsak a, tlaivarin min siam sak a, kha kan judge te pawh khanin base kal dan te pawh kha Adrut tih vel a rawn sawi pawh kha kan hre reng a, amaherawhchu chu a sak danah pawh khanin kan siam hman tawh lo, zan khat chiah kan zir a ni. Chu zawng chu kan zir a maw, chu kan problem a chu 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 ni ta. Han in zirna hun pawh kan nei lo. Guitar nen chauh chuan khatiang country leh rock tih vel a kal kha chu guitar nen chauh chuan a ngaihnawm lo. Track nen a tih ngei ngei kha ngai tawh bawk sia tiraw. A zia lo hle mai chu harsatna te in lo tawk a. Amaherawh chu a zai tha turah kan ngai a, hei keini chu midang kawmin kan han buai nak nak a, kan a zai kan lo ngaithla hman chiah lo a. Amaherawh chu big screen atang khanin kan lo en vang vang mai a, midang kawm pah khan i zai tha chuanin ka hria. A nih leh judge te comment a i lungawi em? Aw lungawi e, ah min selna pawh kha chu track leh ka aw in mil lo kha a ni mai ta, a bak kha chu fakna hlir a nia a lawmawm ka ti. Aw top 20 tling ngei turin duhsakna kan hlan cheu a. Kan lawm lutuk. A thisen hlu a chhuah nang leh kei tan Lalpa Isua thi. Sen hlu. Hallelujah, Lal ropui berin ro a rel. Hallelujah. Awle hei tunah hian Kohhran Hall kawtah kan awm mek a, hei kan hnunga kan hmuh ang sawn zai zo chiah te pahnih an awm a, an ni saw kan la kawm lo a, ih kan han kawm anga lo phei sela. Aw an lo phei hnap hnap mai a, hei an zai tha nge tha lo tih te an inzawt vel a ni maithei a ni. Aw thiante u ka lo ti buai lawk mai cheu a rem em? Aw rem e. Aw RSP a Chanmari West te la? Aw Chanmari West RSP. Aw Linda i model veng? Model veng branch. Aw zanin khan zai tha i inti em? Umm zai tha chu ka inti aw. Aw kha kut ten beng dur dur mai a nuam em zai lai a kut han beng chu? Nuam nuam tawp hei min ti phur zual ka ti. A nih chuan i practice na i pha i ni hria em? Umm aw practice ang chuan ka zai chhuak chuan ka inhria. Vawiin zat vel nge track nen khanin i zai hman ang? Umm track tuna ka track hman nen tak hi chuan maw vawiin nga ang vel bak chu kan zir hman lo ang. Mahse i van zai tha em em ve? Maw ka van lawm ve. Chuanin RSP a zaninah khan zai tha i inti em? Ka hre lo zai tha ang ka ring zai tha aw. Zirna aiin a tha nge ni a zirna? Ih zirna ka zir ang khan ka tih lo a tam zawk a. Chu chuvang chuan tlemin ka down deuh mahse a thu ah ka cheng ta lutuk kha ka zirna ang khan ka sa lo nual zawk. Amaherawh chu chu a thu ah te i cheng a ih Pathian hnathawh te pawh lo lang anga tiraw ih a hma khanin second round ah khanin kan inkawm tawh bawk a hritlang chung khanin i ka zai tiin ka hria tuna i dam tha tawh em? Aw ka hrawk kha a pilh a tunah chuan ka in recover chho tan mek aw dam tan. Top 20 thleng turin kan han ring deuh tawp mai cheu nga tiraw aw tling ngei tur pawhin duhsakna kan hlan cheu aw. Awle hei kan hnungah hianin refreshment buaipui tute an thu a an buai map map hle mai a amaherawh chu tunah tak hi chuanin an chawlh lai deuh te pawh aniang a amaherawh chu hei thingpui dawh hi chu an awm deuh reng mai a kan han ti buai hrim hrim ang e heta tang hianin ṭan tawp mai la tiraw aw inhming kha min han hrilh ula. Ka chu remruat a. Remruat a. Chuanin duty eng security lampang a mi? Refreshment duty aw. Kei hi John a, John Lalthakima. Ruby Malsawmtluangi. Vanlalpeki Hnamte. Irene Vanlalhriatrengi. Min lo khawngaih min lo din sak mai in hmel te kha an Aw Rachel Lalbiakimi. Sylvia Lalnunmawi. Refreshment in charge hi engzat vel nge awm cheu? I committee angah hian 20 kan awm. Chuanin helai hmun hi refreshment atan hmun dangah in. Aw helaiah hian tihian kan inchhawp deuh tawp mai. Ani chuanin i sub committee te hemi bik atan hian in inruat em? Eng eng te nge kha min han hrilh la? Kan branch ah hian refreshment committee bik kha kan awm tawp ta ti hian branch anga kan chenna ah refreshment a awm khan refreshment committee ho hi kan che thin. Chuanin hei reception te pawh hi a awm a, hei hi inruat thar vek nge ni a? Aw aw, tuna Praise-on atan hian organizing committee te khan an ruat tha leh sub committee ho kha. Inti tha hle mai. In hah tawh em? Hei nizan hmasa lam atang khan in che tawh a. A hah lo e. Chuanin chhang hi ih mi engzat velin nge ei tawh ang aw in hre thei angem? Hriat chu har a mahse zanin atan hian cookies bik hi za sarih kan buatsaih. Tihian a lo kal apiang tan ei tur hi in lo chhawp deuh tawp mai ni maw? Aw ni deuh mai. Ti tha hle mai aw inchungah kan lawm lutuk aw. Awle tuna ka bula thu hi R Vanlalmawi Tuithiang branch a ni a, zanin ah khan zai thiam hle mai a kha, a zai kha kan lo ngaithla hman a, a zai tha in ti hrim hrim em? Umm ti a ni mai, zirna aw zirna ai chuan tha phian aw. Ani chu van lawmawm ve aw tiraw zirna pha lo tam tak khan awm a chutih karah chuan zirna aiin zai tha in i inhria tichuanin in zir nasa em zan engzan nge in zir a track kha in buaipui rei em? Eh track kha zan khat A ni ta, mahse kan tleivar ta maw? Chuanin Tleivar ve tihna aw tleivar ve chuan zan tin ang a ni mai kan zir deuh char char mahse tlemin kan in tlemin a a zan a a hma zan ang vel ang kha chuanin kan in loose ve deuh hlek a aw chau ve deuh hlek tawh a. Ni e, aw chauh kha hlauhawm sia tiraw a hunah zai that loh kha hlauhawm bawk sia chuan i hlasak kha han sawi leh hrim hrim la. Ka hlasak kha Via Dolorosa tih hla a nia. Pui hle mai a, i kha lah kha i thiam sang in lo hual sa nge ni a, hemi top 50 intihsiakna atana in thlan liau liau. I hual hual ve deuh tho a, tawngtaina nen kan dil ve a ni mai ang. In tawngtaina Pathianin a chhang a niang tiraw zaninah hei in vengah in branch ah Mi pali te rawh kha mi pali atangin top 50 tling theiin nangmah in han awm a, top 20 tling thei ngei tur pawhin duhsakna kan hlan nghal che a. Awle hei tunah hian kan nula te pahnih hei ka bulah hianin an ding a ani hi an zai zo deuh chiah a ih ka vei lama mi hi zai hnuhnung ber dawttu kha a ni a a hmasain in hming leh in branch kha min han hrilh ula. Ar Lalbiakfeli ka nia Kolasib Tumpui branch. Sil Dinpuia ka nia Kolasib Tumpui branch ah hian assistant leader in ka ni mek a ni. Zaninah hianin Ruatfeli hi mi engzat in nge lo chawi awm? Kolasib lam atangin mi panga kan rawn chho a, Aizawl lamah hian kan member awm mek mi pathum te nen kan vain pariat kan rawn tel thei a ni. Tha hle mai, tichuan Ruatfeli zaninah eng hla ngei sak kha? Krista chu pan la tih ka sa a. Kha i zai kha kan lo hmu hman a, a hmuhnawm hle mai a kha, i zai pah khatia in han che vel kha i zir hrim hrim nge ni a tikhanin hei natural deuhin a lo awm tawp i zai pah khan. Ah zir pawh awm zawng lo, mood ah khan cheng ve lak lo a rawn chhuak tawp ni mai. Ni chuan zai tha in ti em? Ah pangngai khawp mai. Zirna tukin i hria em? Aw ni mai, ka zir hi a harsa ve deuh hlek zawk a maw? Chuvang chuan hun kha a tawt a, mahse a tha khawp mai an zirna. Hunah nge in zir a, track kha khawiah nge in siam? Track hi BZ a Blue Wave ina min siam sak a ni ta, chu chu ama studio hian ka zir chhin mai ta, a fel khawp mai ka lawm a chungah pawh. Ani chuan Aizawl ah khawiah nge i thleng? Chanmari ah ka thleng a. Chuan kan lo lutuk ti kha min lo la dinpui ula aw kan ding lama mite hian hming leh branch kha han sawi ve se la. Lalruat Felix a nia Bungtlang Bazar branch atangin. Aw Zela Lawmpuia ka nia Bungtlang Bazar branch atangin chuan. Zaninah hianin hei kan nula hi ih mi engzat in nge lo chawi awm? Bungtlang atangin pahnih kan lo kal a tichuan helaiah kan branch hruaitute leh member rawn kal te an awm bawk bakah Durtlang Leitan South Branch KTP ten min rawn tawi awm a an leader leh secretary te leh member ten rawn kal a an chungah kan lawm hle a ni. Aw zanin khan zai tha in ti em? I zirna tlukin i hria em? Aw hria. Tlukin i hria maw? A nih leh i zan eng zan nge in zir a track nen khanin i vawi eng zan nge i zai hman ang? Zai hnem hman em? Umm tam mai. Umm tam maw? Zan tin deuh deuh. Kha judge te comment pawh kha ngaihthlak a nuam hle mai a, i zai tha turah te pawh kan lo ngai keini chu hei i hmun dangah khan kan lo kal sun kan lo kal sun a chuvang chuan in zai kha kan lo ngaithla hman chiah lo a, aw tling ngei turin duhsakna kan hlan cheu aw. Kan lawm e. Aw nichinah khan i hming kha ka sawi sual tlatin ka hria tih. Aw sawi sual. Ka rawn correct dawn che a mahse a lak lo em a. Arlal Biakfeli. Aw ale. Ruatfeli leh Biakfeli nia ka lo sawi sual ni chu aw tling ngei turin duhsakna. Damna awm lo doctor an beidawng aw tih theih reng a awm si lo an tuar an. Hei tunah hian back stage lamah kan awm leh tawh a, ih ka vei lam ami hi zan in atana zai hnuhnung ber a ding a, ani hi ih aw amah hianin introduction kha han pe mai ta sela chang e. Samuel Lalmuanchhana, Am Veng. Aw kan thiante hi ih an hming leh branch lama nihna neih chuanin han sawi nghal ula. Lalremsanga, Branch Committee Member. Lalhruaizela, Branch Committee Member. Zaninah hianin hei kan thianpa zaithiam deuh mai hi ih mi engzat in nge lo tawiawm thei hriat thei em? Mi sawmhnih atanga sawmthum inkar bawr vel chu kan nih ka ring a, zat tak hi kan inchhiar lo a. Mahni remchan dan ang anga kal te kan awm a, inghahkhawm na rawn tel ve hman ta lo te kan awm bawk a, sawmhnih atanga sawmthum inkar chu kan nih ka ring. Inkal tha hle mai chu, inthaw ho na te pawh a tha aniang chu, chuanin kan zai thiam hi kan kawm teh ang, hei zaninah khanin a tawp ber a i zai a, i nervous em? Umm, nervous ve khawp mai. A nih leh zai tha i inti em? Umm, a tha khawp chuan ka hria aw. Zirna pha i ni hria em? Umm pha a ni awm mai ang chu a. A nih leh track buaipui chhungte kha rei em? Track nen khan vawi engzat nge zai hman ang? Umm track hi kan nei hma a maw? Ih aw ka zir hman nual track nen. Aw chuti chu ih kha hla kha in lo hual deuh sa nge ni a i top 50 a i tlin atang khan in bei nghal mawp mawp mai mi? Umm hla hi thlan tur hi vang khawp mai a tawngtaina nen te kan han bei a aw kan nei ve deuh mai. Pathian min pek a niang chu. Hre hle mai. Top 20 tlin hi in ring deuh em? Beisei em? Eh, Pathian thu thu niang chu. Aw le. Tih ngei thei turin duhsakna kan hlan cheu a. Ka lawm e. Aw le, tuna kan awmna lai hi parking area a ni a. Hei scooty leh bike vel hi tam hle mai a. Helai bik hi two wheeler dah nan an hmang te pawh a ni mai thei a. Saw sawtah kan hnunga kan hmuh ang sawn ih scooty an nawr deuh malh malh mai a, an hah tawh dawn hle mai a. Amaherawhchu chu han ti buai hrim hrim teh ang aw. E hei kan thianpa hian lo nawr i lo nawr chhuak dawn mi kha. A haw tur ho hi ti hian a remchang ang hi kan lo nawr rem sak a maw? Umm. In va chau duh dawn ve aw. Ka chau lo ve, kan indaih ang reng a. Member hi engzat nge in ruat cheu? Traffic and Security bik ah hian member hi sawmthum sawmli bawr vel kan inruat chhuak. E a ni chu zaninah chutiang vel chu mi lo. Ni lo ve, detail mai kan insiam ve maw? Tah chuan zan khatah hianin mi 20 vel zel kan duty ta, helai duty hi kan awm a, helai hi a harsa lai deuh ber a ni ta, tah chuanin mi pariat bawr vel kan awm ta, a bakah chuan kawngpuiah four wheeler ho kan dah ta, chumi ho chu kan insem darh. Chu dar engzat atang nge helai hmun hi in thlen? Nga leh chanve kan thleng tlangpui. Thleng hma hle mai a tiraw kha, ih show kha dar sarih leh chanve tan a ni ta, darkar hnih vel a awmin in lo awm tihna a nia, hei a la tam hle mai a, hei hi in nawr chhuah vek tur a mi. A ti hian a thawl tan tawh maw, puih a then a tir lamah kha chuanin puih hi ngai ve deuh thin a, chumi ho chu kan han nawr pui a, a bikin nula lam hi an harsat deuh thin a, chuan nula kha kan lo chang deuh maw keini pawh khan. Aw nula chu han pui te pawh nuam deuh ang chu tiraw, nawr pui te pawh. Aw patling thu thu ai chuan nuam deuh e. A ni chu, tichuanin zaninah hian mi engzat vel maw thawk chhuak ang cheu. Zainah hianin mi 20 chu kan tling chiahin ka ring lo a, mahni duty huna han buai deuh hlek te khan awm a maw? Chuvang chuanin mi 15 bawr vel chu kan awm ang. E, in ti tha hle mai, in thawk rim bawk a, aw tha deuhin lo duty leh phawt mai ula chu. Kan lawm e. Aw, kan lawm lutuk e.